Zirtir Petera chanchin. Simon Petera hi Johana, Jona tia sawi bawk fapa, Bethsaida leh Kapernaum khua cheng a ni a. Eizawnna lamah sangha mantu a ni, nupui pawh a nei a. Mahse an fate chanchin ziah lan a ni lem lo. Galili lam mi Niin Bethsaida khuaah a piang a, Kapernaumah a khawsa tam zawk mah a ni. In pawh Kapernaumah hian a nei nghe nghe a ni. Kapernaum khua an chena in chu kum zabi pangana thleng khan a la ding a, tunah chuan biakin sakna hmun atan an hmang tawh a ni awm e. Isua zirtir zingah chuan Petera hi thuthlung thar huna ringtute hriat lar ber pawl, ringtutena an hriat ber pawl a ni nghe nghe a ni. Isua Krista hun lai khan Isua'n koh dan chi hnih a nei a, Simona tih leh Petera tiin a ko thin a. A Hebrai hming chu Simona a ni a. A Aramik hming chu Kefa a ni thung a ni. Hebrai tawnga a hming Simona tih chu lung tihna a ni a, Aramik tawnga Kefa tih pawh lung tihna tho a ni. Petera tih chu Greek tawng a ni daih thung a ni. Petera mizia hi rin dan leh sawi dan a inang lo thluah thei awm e. Marawh chu heti laia Flavius Jephasan Galili lam mite zia a sawi chang hian Petera mi zia tur chu hriat theih a. Flavius Jephasa chuan Galili lam mite zia chu thil thar lawm mi, mi rilru thlak hma, sorkar laka hel nuam ti englai pawha Helna chawk chhuak tura hruaitu zui inpeih at mi, mi thinchhia, inhnial buai hrat em em mai. Tin, an tlawm ngai hle bawk tiin Galili lam mite chanchin an mizia chu Flavius Jephasan a sawi a, heta tang hian Petera mizia chu a hriat theih awm e. Amah Petera hi ria lam deuh, pavan tlang tak Ngo lutuk lo niin an sawi thin a, thenkhat erawh chuan mitmu dum lam a nei tih te pawh an awm bawk a ni. Zirtirte zingah pawh hian hotu nih thiam tak a hming pawh lam rik hmasak ber a ni fo thin a, mi langtlang tak leh mahni inring tawk tak, huaisen leh luhlul thil tih thut thut hmang rilru awm tawh chu tih zel mai tum mi Mi thothang tha tak, hmangaihna ngah leh rinawm tak mi niin sawi a ni thin a ni. Petera chu Jerusalem khua Kohhran ho inkhawmpui an neih pawh khan Jentail Kristian an nih chungchanga thusawi ber a ni a. Jentail Kristian te zingah hian rawng a bawl meuh lo va, Juda ho hnam zingah rawng bawl hian a chhuak ber a ni. Babulon lama a kal pawhin Juda ho hnam zingah tho rawng a bawl a. Lehkha thawn pakhatna pawh hi amana a ziah a lehkha thawn pakhatna pawh Babulon a awm lai hian a ziak ni a sawi ni. Talmud lamah pawh Galili lam mite hi an thinchhiat thu te, hlimhlawp bawlna leh thil tih thut thut hmang mi an nih thu te an lo ziak tho mai a. Petera pawh Galili lam mi a nih avang hian a zia tur chu sawi tak ang khan a hriat theih viau a ni. Isua hnung a zuina kawngah pawh hian thil tam tak tihsual a nei a, mahse huaisena leh dikna neiin a inlam let zel a, malsawmna pawh a dawn phah leh nghe nghe thin a ni. Bible-a Petera lehkha thawn pakhatna hi Petera'n Babulon-a a awm laia ziah ni hriat a ni a. Babulon hi hmanlai huna Mesopotamia ram khawpui, Parthian lal ram zau tak hnuaia awm niin an sawi. Mesopotamia ram mite hi sakhaw ngaihsak tak an ni a. Hengte vang pawh hian Petera chu Mesopotamia ramah hian rawngbawlin a kal nia ngaih a ni. Jerusalem-a kohhran hotu te thurawn angin Jerusalem khua chu Petera'n a chhuahsan a. Hetih hun lai hian Herod-a. Agrippa pakhatna chuan Judai ram a awp a, Kristiante a ti duhdah chiam bawk. Petera kaihhruaina hnuaia Jerusalem khua a inkhawmpui lian hmasa ber an neih pawh hi kum AD 49 vel nia hriat a ni a. Petera chuan Jerusalem a chhuahsan hnu chuan Antiokeia a kal leh a. Antiokeia hun engemaw chen a awm hnu chuan Rom khaw lamah kal lehin mi tam tak Kristianah a siam leh niin sawi a ni. Petera hian rawngbawlna zau tak neiin ram hrang hrang kal kual hnem hle a. Pontos ram te, Galatia ram te, Kapadokia ram te, Bithonia ram te, Italy leh Asia te hian a chanchin tha hrilhin a kal kual thin a ni. Asia Minor lamah chanchin tha hrilhin kum sarih lai a awm bawk a. Antiokeia Kohhran phunin chumi hnuah Rom khua chu Kohhran hmunpui ah a siam a, chutah chuan kum 25 lai Kohhran enkawlna hna a thawk bawk a ni. Roman Catholic ho chuan Petera hi Rom khaw Bishop hmasa berah an ngai. Hmanlai Kohhran thu inhlanchhawnna lamah chuan hetiang hian an sawi thin. Marka lehkhabu ziah, chanchin tha Marka ziak tih hi Petera'n Marka hnenah ziak tura tih avangin Petera thusawi chu Marka hian a ziak niin hmanlai Kohhran thu inhlanchhawnah chuan an sawi thin a. Chutianga a lo nih chuan chanchin tha Marka ziaka hi Petera sawi anga Marka ziak kan ti thei dawn a ni. Petera hi thiamna lamah zir sang lo hle mah sela, Lalpa tana a thahnem ngaihna hi a ngaihnawm hle a. Joweta chuan Petera chungchang hetiang hian uar takin a sawi a, Petera chu lung inrapthlak tak Mamertine an tihah chuan an khung a, Mamertine tan in hi chhawng hnih a then a ni a. A hnuai zawk khi Tulianam tih hming vu a ni a, chutah chuan Petera hi an khung a. Tulianam hi a hriawm lai ber mi tangte ngaihsak lohna hmun, hmun ṭihbaiawm tak, tuihnai lo tak, thim tak, hmun hnawng leh rimchhe tak a ni tiin Catholic Encyclopedia. In a ziah dan a ni. Chutah chuan thla kua lai a tang ni awm a ziak a ni a. Hriawm taka tan tir ni mah se tang vengtu hotu Processus-a te Martinius-a leh midang 47 lai Kristian-ah a siam hman niin sawi a ni. Petera Rom khua awm lai hian Nero chu Rom Emperor a ni a. Nero chuan amah leh amah chu Pathian hmelma lal berah a inchhal hmiah bawk a. Heng hun lai hian Petera'n Rom khua a mi tam tak Kristianah a siam tih Neroa'n a hriat phei chuan a lungawi lohna thin ur hle a. Nero chuan Rom khaw mi Kristian a inlet ho chu nasa takin a ti duh dah a, tin a khawm a. Ennawm chhuah nan te hmangin sakei bak nei te leh ram ui te a seh tir thin a ni. Chutiang chuanin Kristian ho te, Rom khua Kristian ho te chu a ti duh dan nasa em em a. Chutia a tihna chhan ber nia hriat ang chu Kristiana inlet tur te kha an inleh loh a, Kristian an awm loh a rin vang te a ni a. Tin, Kristiana chu chutianga tih chuan a rem mai thei dawn a ngaih vang a ni. Mahse, Nero rin ang ngawt chu a lo ni hauh lo mai a. Kristiana chu a pung tual tual a, Kristian te an tam tual tual a. Chumi ni vang chuanin Nero chu a lungawi lo zual a, Kristian te zingan hotu ber, Roma Kristian enkawltu an hotu pa ber Petera chu Lal Nero chuan man a duh ta hial a. Mahse, Rom khua Kristian te chuanin chu chu an hriatin Petera chu a thih ve mai an hlau a, Rom khua atang chuanin an chhungkuahin a nupuite nen inthiar fihlim turin an tir chhuak lui ta a. Mahse, Petera chuan kawng a an kal laiin Isua an hnenah lo inlarin Isua an tawk a. Petera chuan biahin, Lalpa, khawiah nge i kal dawn? tiin Isua chu a zawt a. Isua'n, Rom khuaa khen ve leh turin ka kal dawn a ni, tiin a chhang a. Chu mi hnu chuan Petera chu Rom khuaah chuan kir leh ta zawk a, huai takin Rom khuaah chuan rawng a bawl chhunzawm leh a ni. Chutah meuh chuan man a tawk ve ta a, Kraws-a khen beh turin a chung thu rel thluk a ni ta a ni. A hun tawp dar karah chuan a mit hmuh lai ngeiin a nupui an kheng bet hmasa a. Mahse Petera chuan ngui hmel a pu duh lova, zam hmel reng reng pu lovin hlim hmel a pu lui hram hram zawk a. A nupui chuan vanram a thleng dawn tih a hriat vang a ni. A nupui hnenah chuan zaidam aw takin aw nem takin Lalpa hre reng rawh tiin a fuih mawlh mawlh a. A nupui thih hnu chuan Petera hun a thleng ve ta a. AD 67 khan ama ngen ang ngeiin a letling zawngin kraws an kheng bet a, chutah chuan Lalpa tan a martar ta a ni. A ruang chu Rome khuaah tunlaia Vatican City Saint Peter's Basilica biakin awmna ah chuan phum a ni ta a ni.